San tau tau chu eitur deliver angaya wangin man hmu takin scooter in atana traffic police pakhat chuan lo ti dingin nang boki ni mo engei man hmu na chan ni le ta ti in alo zo ta tau tau chuan eitur deliver angaya wanga man hmu ani thu te chu a shila anin biak zet nuwa officer chuan tau tau chu anun na hlutur le chak deuh dewa lir thei tlan to lo tur a shilin anin kaltir thei ta sham chuti lain eitur order tu te chuan hostel kota an lo ngak reng boka tau tau chu phone in a nga mek thu le khoyang nge a om ti te chu azota tau tau chuan man hmu taka alo nga na lampana tlan chunga a thlen chep to thu chu a shil ve bok eitur order tu pa bula va thlen chuan chu pa chu lo thin rim hle in minute som paruk la ya a tlai thu chu alo shila tau tau chuan a hna chu na ol samani lo thu le eitur chu ala lum thu te soin adong nge ni ti chian nan receive tik sham turin a ngen thunga mase chu pa chuan ladu lowin a order a cancel thu soin kalmaya tuma chu chuan tau tau chu ti thin rimin a eitur order chu pa lama chuan vor vakin eitur chuan a order tu pa rentian jen chu a buak ber ta veka chumi nuwa chuan atlan san ta dai tianjen chu alua eitur kai noi chungin thin rim takin andorm chunga chuan aluta a chan pa chuan makalo ti hle tianjen chu interview na hmuna chuan ron lutin atlaya wangin thupa te a choi ngal zungzunga interviewer ten zona an han zo chuan tau tawin eitur the bua khum khan alati thin rim em wangin zona po chu a chang hlei theilok lawa mase zona zo chale tura angin nuwa ero chatakin a chan chun zom thei hlau thung tau tau chu eitur a deliver tur mun pakhata akal le a kongka a han ki ka an chan mai lawa wangin kongka bula chuan da in kalsan mai atuma mase chuti lai tak chuan kongka chu ron in hongin meichhia le mipa hi anron lang zuya mipa in meiche mai akuta a hup saka wangle meichhia chu amang an mel em awangin tau tau chuan thil diklo a omani ti a shethiama ruma chuan lut ve ngalin meichhia chantum chuan mipa chu alo swal leta anin beina sa hle tau tau chu in swal thiam tak lo ni in chu pa ku chu ati tla sak hiala reilo te ya police an ron lang zuya engwangin nge mipa chu kuta thlak ti an han zo chuan tau tawin a chan puinu meichhia chuan do soin eitur deliver an soi sel saka wangin tau tau chuan mipa chu kuta thlak ta mai ni in alo soi ta daya tau tau chu chungnu do soi wang chuan a thin rim hle thu zo fya turin police ho chuan an shwai pha ta hiala police ho ma a chuan na sa takin tau tau chu a in soi fya chungpo in a in soi chuak zo chuang lawa Renzin Chen chu University of Traditional Medicine professor na thoklai ani a anu le pa te bula chuan shiaw manga natna en kol dam thiam jiang chung ko thakal zel an lo zon ro reng to chu a chan pa in a zon mu to tho chu a han shila an mi zon chu tu dang ni lovin tau tau kha alo ni apa tak tak sha ta ni lo thu le anau pan lain anu chuan mi nun na a chan him na lama lo boral san tu in tau tau chu fasha ina a omzuya kumsom periat ani nu in fasha in swasanin ama in a in chom ve chan hi alo ni a an soi danin jiang chung ko ho chuan damdoi thiam na lama them thiam na bi kan ne ya an thakal zel te po in an chom zela nga in tau tau po chuan a nei ve nge an ringa damdoi lampo hanzir deuh hlek se chuan atan chuan a har sat an ring lawani Professor Ren chu a chan pa in ron phone in tau tau jela a om thu a ron shila professor chu rang takin jela chuan a kal zui ngal police officer pakhat chu tau tau chungchanga chuan bia in tau tau chuan zang na dom na engzat nge pek angai a rin ti te chu azota a lo bera un noi khat lai angai don thu chu an lo soye Professor Ren te chung kwa chuan tau tau chu jiang chung ko thakal zel ani tak tak ani chuan jela changalak chua TMC ya zirlai ni thei ngei tura puyan tuma a chan chu jiang chung ko laka ban ne ya anin shat wanga ni chuti lain Professor Ren nu puye ro chuan tau tau ta na yun noi khat zet sen chu a ui ru hle thung
police officer chuan tau chu a chhuat thei to thu le ani angnula la no pangtak chu buaina a innam hnoi to lo turin a hrilh mol mola tau e ro chuan a thu soi chu hria ang poin a om lo pawna mi in an nga thu a hrilh le chuan tau chu a phok hle a tunge lo ngak tu niang ti ngai dan po chu a nei thiam lo pawna chuan professor ren chuan lo ngakin tau chuan a kalpel zet nuwa ama bel chuak tu ani em ti chu a zot ta chota professor chuan ani thuwa a chan chuan tau chuan anin mutu em ti a zot le professor chuan an la in mu ngai lo thu le a ma hunatan engra man na nge anei ti te chu a zota TCM a hnuaya damdoi lam a zir du angem ti in zota tau chuan professor thu soi chu oi lo mel tak le vin deuh tak hian primary school po a zo lo thu in lo chang le ta ma se professor chuan high school a zir zo ti a sha thu in lo chang le thung tau chuan professor chu kal san atum zet nuwa let le in a scooter om lo wangin a thla theyang em ti in a zot le ri professor chuan rang takin alo pom mai bok motora po chuan professor chuan tau hne na chuan a hne na damdoi lam zir tur le hlo te po a pek tur thu te chu a soi pui le a tau chuan chutianga a hmel shat po ni lowin a som tlat mai chu makati in a ring hlel zoka zo na mak tak tak lo zot le thung engwanga ama kher chu offer chatak chu pe ngi ani ti a zo chuan ama in thlang lowin pathianin a thlan zok wanga ni thu professor chuan alo shila tau chu a bangbau zwal hle professor chuan tau chu gibo medical center a shwain chuta chuan engthil po thleng se engma soive lo tur le lo ngoi reng turin a shil loka professor chuan tau chu zirlai thar ani thu in na thok ho bula chuan a hmel sha tira tau hne na a thla tu te chibai buk na hlan tura a shil chuan tau chu a shil hain a hoi haina sa hle a professor hne na chuan tungi a thla tu te chu an ni ti le korwar ha a bulading chup te chu tu tingi an ni ti te chu a zota ma se professor chuan a chong lo dang chatin tau chu jiang chung ko thla kal zel le chung ko zom tak an ni thu te damdoi lam chung chang engma shat ala nei lawa wanga chunlai om ho chu tau chu chom dol tura puizel turin a shil nuwa chuan tau hne na po chuan thil om zia te chu a shil fia le boka chu hmuna om ho in chi bayan buk lai chuan tian jen ron lut ve in tau chu kha deliver gal thin rim taka siam tu ngei kha ani ti sha in makati hle a chutiang bokin tau po chuan chulai hmuna tian jen hmu chu a chhawng ve hle thawa professor chuan tau le tian jen chu anin sha MT a zo chuan tau chuan anin sha thu in lo changa tian jen chu apa chuan tau chibai buk tura ti lai chuan tau chu alo hoi sang wa a ma se tian jen chuan a hnunga na ta wanga a kun thei lo thu soin apa chu alo hnial thunga chulai hmuna chang chuan akal son zui ngal boka tian jen le apa chu tau chung changa an ngai dan chu ain an lo ema wang chuan anin hniala damdoi lam zir tura apa in ala lut chu tian jen chu alung oi lo hle ani anna a hlen lawa wanga a order cancel ani hnuwa eitura a customer vom zui mai du tu chuan engtin nge dam lo a en kol theyang ti chu tian jen ngai dan nget tak ani lotlin na lo changte reng po ni se engtika ma chibai buk ngai lo tur thu a soi chuan apa chuan zana chibai a buk du lawa ni chuan an chung ko sum don na a atel ve du lo ni ya angai tur thu chu a shila tian jen chuan ano pan lai chang to in TMC ya zira du ngai reng lo thu te le apa in ati luina awang chawa damdoi lam zir ani thu te tuna PhD a zo don chep to a ban san thei thu chu soi lowin kumsom ni kalta khan engwangin nge ilo soi dai to lo zok ti in apa chu a chang le ta apa chu a thin rim hle a du ati thei tur thu thin rim taka a shil nuwa tian jen chu a chwa san tangal tian jen chu apu in thu cha a shil nuwa a room lam panin akal zuya professor ren chuan anupui bula chuan a fa polu lun lutuk chu a enkol dan adik lo wanga apu a
anu puyero chuan a pasal du dan na a enkol thin thu le tianjen chu nur lui lo tura shilin tianjen ang bokin taw doctor ni thei arin lo thu le ani chuan TMC chu fiam thu thona hmun ani arin thu te chu alo soi ve boka an nu le pa te ero chuan taw chu doctor ni thei nge an rin thu le chu professor ren kuta chuan a in nga thu an lo soi ve thung taw chuan a chan nu tianjing jing ne na chuan chhun lama athil ton te chu shilin an ti du na a chan nu chuan mi bum mang mi poisa lak sak ching an ni arin thu chu a soi la yin taw chuan poisa a nei lo awangin chu tiang an ni chu alo ring lo thung taw jing thawin kong khara hon chuan professor ren alo ding renga a chen na thlengthlenga a sha chu taw chuan makati hle professor chuan taw chu engwanga medical center ra in report lo nge ani ti a zo chuan engwangin nge ka in report tang nimina tan chawa lom poisa min pek vo in tan poisa min la pe hleinem alo ti a professor chuan a pek tur thu soya shwai mai tumla yin taw buk chuan yan za ai tam poisa alo phut ve thlat professor po chuan lo rem ti in thlatin yan sangli zariat pe ka in tiama amai ro chu nakina a ai tam a phut le lo nan in rem na lekha chu an ziak ta thung professor renin a na ban sana wangin anu pui chu alaka alung oi lo hle a alung oi lo chane ro a ban tur thu engma a shil lo le a soi pui ve lo wanga ni thung professor ren chu TMC ya lu tum zir lai te puya zirtir na pe ka du awanga a na chu sanani a anu pui chu zir lai te ta na ei tur le ra thei na mun tur ngai to sak turin ange na azir lai ten anzir lai thataka anzir theina na ruwa man ani bok zanria anki lai chuan anu chuan tianjen hne na chuan apa a hna changa aban thu le TMC ya lutum zir lai te tan zirtir na hna tho atum thu le chuta chuan mithiam takin zirtir na hna an ron pek thin tur chungchang te chu soi puin apu poin kalve tura adu thu le ma se apa in atling tok lo ati wangin tianjen chu akal thei don lo thu te chu a shil mal mala tianjen chuan santaw taw kha akal ve do nem ti ya apa zo chuan akal don thu in lo changa deliver gal mai po akal the ni chuan inge katlin tok lo na chan ti in a zot let ani na taka chuan tianjen chu kal ve ngei se an du zo ka ma se chut yanga an ti lo ani chuan akal du don lawa an rin awangin an chim bu do ya ni zok ma an ruwa man na chu hlotlingin tianjen po chuan apprentice class chu azom ve do na ni taw chu kibo medical center a chuan daria ta cha run thlengin professor ren chuan alo ngak reng to question of organic and fundamental nature le khabu azir tura professor in a pek chuan taw chuan kazir theilawang kanau pan lai chang to in lekha ka chhar chuan kamu ta chuak nga zel thin ti in lekha bu chu professor lama chuan anor pheya contract an sign to thu in professor chuan alo nial thung lekha zir ai chuan a ei tur siam sakemo thil danga apui thei jok tur thu han soima se professor chuan alo nial zela abob le lama a ke pakhat lang chunga a thu chu professor chuan da thlatur chuan a shil ngal ikong dinglam le ikhel ru kha anati ro ti in han zo ta ana tak taka wangin taw chuan engtin nge sha thei te le eng doctor nge ani ti te chu azot le thwaya professor chu finga ti mel le tianjen chuan a chan pa chu apa in TMC apprentice class a hundon thu te shilin kalve turin a soma a chan pa chuan engwangin nge TMC chu ka zirang ti in lo zot le thung tianjen chuan izir chuan TMC hi science zirdan kong diklawani ti ifya theidona sin ti in thiam takin athlem kwal vela a chan pa chuan tianjen thil tum chu lo sha thiam watin ipa diklaw zia hailan idua keima ti turin min du thunga ni mo a han ti a tianjen po chuan alo phashan lawa TMC zir ai chuan western medicine zir adu so ka wanga ni shiyan po chuan alo rem ti a professor jen zirtir na chu azom ve do na ni TMC apprentice class chu chana ni ta a zirlai po an om ve nual
Professor Ren chuan an thil zir tur te shilpa in a zirlai te chu a han fuya midangin thataka an ngai thlak lain tau ro chuan a ngai sak lo hle period masabera chuan mun ma ti faina nein an buai tlang hlom hle a tau chu mun phya keng chungin chu hmuna chuan zirve tho tur Rebecca bula chuan avakala na thok ve tura ati chuan ati don lo thu in lo chang tau chuan ka shil to che kha poisa min pela iti tur chu ka ti sakang che a han ti le a Rebecca chuan I puina kamamo lo min pui tu tur chu an om mayang ti in ngei om takin lo chang tau po chuan a chanda na wang chuan a ngei ril ru hle mun phia chuan an din na bulvel chu na sa dewin a hol kwala Rebecca chuan mun phia dani shelawem ni tikhan chuan itibal zok do na sin alo ti le ta tau chuan mun phia dan thiam lo ma ila engma ti lo ding reng ai chuan ka chang kai na alan sa zo ka lom ti in ngei om dakin lo chang let ve sak Rebecca bulvel a hol vak lai chuan tianjen lo kalin tau mun phia chu aron ra be saka chong lawa na thok turin tau chu a shil nuwa akal le ngal tianjen kal to chu tau chuan audingin tianjen po chu ading ve maya aron in hera engma soilowin thinrim mel takin tau chu a en reng engwangin nge min en renga fiam thu ka thoem ni ti in tauin apan pheilai po chuan amit la son lowin ala en renga chu chuan tau chu ati thinrim hle min la en reng ka ti chunga a kutalek chwa wai lai chuan nu pakhat hian Rebecca chu kutaron thlak ngal buan yang jo hong twal thatui ni hi kapasal min pekir le ro timol mol chungin chu nu chuan Rebecca chu asama cham saka chulai muna om ho chu ron tlan khom vatin chu nu chu ron po sanan tuma an pot son mai thei bik lawa Professor Ren aron lan nu chuan an top ta sham Professor Ren nu puin engthil nge thlenga ti a zo na siam chuan abula tau tlan phei vatin nu pakhat ron kalin Rebecca kut aron thlak ngal ringu thu chu asoya Professor Ren chan pa po chuan chu nu ne na chuan thil thleng chu soipuya somin an mi zon Professor Ren po an bul loka chuan om thu te mi zon anei chuan Professor chu shil tur le tharum mang to lo turin alo shil ve mek bok chu nu chuan thinrim takin so nu suani kami zon chu twal thatui ni kha ti in Rebecca chu en rengin an khuma Rebecca chuan kapi tungei ni po ka shengai lo che hetyang thili tia wang hian jeli lu thei ti shayem thinrim takin alo ti let bok Jiang Zhao boina a lawyer kha inia nilom ni Miss Yang ke hi min she lawani mai thei ma se kongji yan chu isya ang ti ka chiang a ti sal chu ming chu Rebecca chuan a sha chiang ngang mai ama ang thawa dan shemia ni a an kor zo pona anin chibai zo nu loka heart attack nei zuya chumi chuma pui dana shat mia lawa wanga sheomati in TMC apprentice class po chu zom ve alo ni nge a katipal ipasal chunga thil thleng kha poi kati takzet ma se a thi chan keima wanga ni lawa damdapin Rebecca chuan Mr. Kong nupui chu a shila Mr. Kong nupui ro chuan lo pom du lovin a pasal thi chana chuan Rebecca chu a pu tla thung engwangin ngei pui lo thi turin engwangin ngei kalsan chap chunga ti chuan Rebecca po chu in thiam lo na khathar le in ingma soitur anei lo thu in lo changa Mr. Kong a pui thei lo kha sheomati ve tak zetani Professor nupuin an boina chu pon lama chingfel tura aron ti chuan Rebecca chuan Mr. Kong nupui chuan aril ru a hlo vek to wangin pona azui chwa chuan a tha mai a hlo wangin a du lo thu in lo chang thung Rebecca kalson tur Mr. Kong nupuin awum zui le lai chuan tau chuan Mr. Kong nupui chu tuivotin alo the a Mr. Kong nupui che chang zui lo chu thil dik lawa omani ti sha in Professor nupui chuan panvatin athi sen that lawa wanga chutianga om ani thu chu asoya an boi pui ngal wat Professor Ren chuan akuta shiau avi saknuwa chuan apa ngai zui le maya
Mr. Kong nupui hne na chuan a raya wangin a thisina chaklova phok lek vak lo turin professor nupui chuan a lo shil thuai Mr. Kong nupui chu damdaw in lama an hruai hnuwa zirlai ho chuan an thil ti lai chu ti zom le turin anin buat saya in chung lampana an lu sang lain tau chuan shiyan ti derin leya chuan atlu dera shiyan chu a hlau thong man hle midang an lu vek nuwa asira ding reng rau bika chu in chunga lu turin tau chuan a soma ani po arun kalve mai ma se tampo a pen man lo ti in rau bika chu alung zon dom vong in leya chuan ni khoshe lowin atlu taringot tau chuan le machang ve emuti in chung lama lu sana tuma chuti lai tak chuan professor le midang ho chuan rau bika chu ron mu in an ron buai pui ngal zung Professorin akuta shiawa visa ka wanga arun harle nu chuan a thok nom zok na akor ngong an zai thler sak chu akor man tau zia soin an lo chep thler chu arun thin rim hle a jing chuan inun na ain kha kor man kha a hlu zokem ni a ti hiala anin nia lai in professorin chuan raubika din mun anga mi an oma ti dan tur azir lai te chu a shil fia zunga azir lai te chuan an lo chik hle chutiang thiam tur chuan hun engchen nge aduang ti rau be kai na zo chuan zirlai dang ho chuan kumnga thlanga kumsomnga ti in an rin thu in an lo soi hlom dia professorin ninga chau an mamo thu a soi chuan makan ti hlom hle zirthiam vata chutiang tektik manga midang nun na chan thei chu an chakin tau po chu a phur pha hle